thi tawh niin ka ring a. Tite Genevieve, kei hi min nei mai teh. I la va lai si a, pasal lova han nuthlawi hlen tur chuan i ui awm alawm maw le? Tin, i pasal chu damin lo haw leh pawh ni se la. Kan kulah hian sipai te nen kan lo tang ang, kan lo ti hlawm mai a. A nih loh leh kan lo hnawt bawng a ni mai lo maw le? Ngawi tak rawh Golo, ka pasal chu damin a lo hawng leng a, keiin ka hek loh che pawhin a ram i lo enkawl dan ringawt pawh hian a hek ang che. Ka pasal chu damin lo haw lo pawh ni se, nang ang hi zawng ka hmuh phak a awm atan pawh ka duh lova che. Zak thei ngai te nih chuan ka bulah hian lo kal tawh suh. Chuti tur maw nia nga, i la inchhir ang e. A va han ten awm ber kher em vele. Draco! Draco! Lo kal teh! Enge ni ka pi, min mamawh na i nei em ni? E, Draco, ka mamawh lai ber che ni.